Chang 14 leh 15. 11 te hnenah Isua inlar. Tin, chu mi hnu lehah chuan chaw an kil laiin 11 te hnen ngeiah a inlar a. A thawh leh hnua hmutute thu chu an awi loh avangin an rin lo leh an thinlung sak kawngah chuan a zirhau ta a. Tin, an hnenah khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u, ti a. Tun thu dang lo chhiar zawm leh ila, chanchin tha chuan a ziak bawng 20 chang 21 leh chang 21 atanga 23 zawhin chanchin tha chuan a ziak bawng 20 chang 21 atanga 23 zawhin Pathian thu thianghlim lo ngaihthlak chhunzawm ang u. A muan mang rawh se, Pa in kei mi tir ang takin ka tir cheu hi a ti a ti leh a. Tin chung thu chu a sawi zawhin an chungah a thaw a, an hnenah thlarau thianghlim nei rawh u, tu sual pawh i ngaihdam apiang ngaihdam a ni ang. Tu sual pawh. Nang leh kei tan a rawn inah a chanchin tha min rawn thlen a. Biak chuan tunah hian Vana a pa ding lamah a thu a, lei leh vana chu nei le zawng zawng. A feh haw kha an inah khan ama ina lut chiah kha ka hma bak chiah ve si avang khan ka zui lut khan tah khanin a ipte a nghat a tikhan Eng i lo kal chhan a tia, a ni tiang kha tiang a nia, Pathian min tir a, thu tlem te sawi leh tawngtai ngai tlat mai ka tia, hei a va lawmawm dawn ve a tia kha kha khan tawngtai ta a ni kha dam loh vanga huah lo atanga lo haw a lo nia, kha tak kha lo a amah khan a hnu daih a kum hnih kum thum lai a vei ang hetah engmaw ti tin vana pa hall kawtah hian kan inhmuh hlawl mai a ka hre miah lo amah min lo hre zawk a, chu pawh chuanin Hetah kawng sirah khan mi kai thla a, mi tah khum ta ringawt a kha pa pawh khan maw patling pui tawh hi a nia. Oi kha tei rawn kal kha i rawn tawngtai kha thil awmzia khan sawi lawk teng a tia chuan min vanpa hall kawtah chuan min kai peng a kawng thlang sirah kawng thlang lamah chuan kha mi lo kal kha kha tia ka in ka luh chiah kha ka lo haw chhan chu lo hi ka nei a sawtah tlang nuam tawp a ramhnuaiah sawn Chutah chuan ka riak a, kar tluan mai hian ka khawsi thli reh thei reng reng lo mai a, hna ka thawk thei chuang bawk si lo a, khawnge maw heti reng reng mai a awm chu kan Bible ah pawh in dam loh chuan in khua a kohhran upa te hnenah kal ula an rin hriat thih che u sela tikhan tawngtai sela in lo in lo dam ang tih pawh Bible ah a awm kha, heti reng reng ramhnuai a na tuar reng reng awm chu ka tia ka. Ka rawn hawng ta a tia maw? Chu chu nang kha mi zui lut ta chiah ti khan Pathian thu min hrilh ta i tawngtai a, ka na zawng zawng ka lo haw chhan kha Kohhran upa kha pan aw a ngai lo a lo a lo ngai aw zawng lo mai a, i chhuah leh hnu lawk atang khan ka khusik hi a reh hmak mai a ka lu na te kha ti khan Kohhran upa.